ban chi to chuan in chung chu lo not fai sul surin chu ti lai chuan in api le mi pa pakhat thi anon hove chi bok api chu ron ang lut ngal bor borin kha he tin thi da fel ngal vrang che kan ron ho don ti hrenga a ma te lo no fel vek tu che lom an tia aron kalpui pa po chon abek chu han the pe lopin kha po kha da fel ngal ang che ompui ti turani kha ti in alo sei ve bok ban chi to chuan in kapi ka ti palani hei ka pui na main in suk tur min pe a chu wang chon ka lo su ma sa ka thiam lo liu ani an ti a ma se chu tia ti chung po chuanin api chu aron treu ngal hlur mai eng ani min chang ngam turin lo shrim ka ti dan hin om turin ringot he ta chuan mo ipi ka ni hi shrem an ti a pan chi to chuanin ole ka pi ka ti pal tak zet ka ti chu min ngai dam ro ti in ngai dam chu an ti la mi pa la chuanin abek ta chu le a chuan han the thla in da fel vata che alo te ve bok api tamela chu ron tong chuak le in he in chunga karon hong to mo ipu in ti turati cha chu ama chen ti mai the ma se tu na chu mo ka thu thuini om to turani khang ti kha da fel ngal vrang che an ti a ban chi to po chuanin api mel ral chung chuanin am bek te chu an la chu ti lai chuanin apu kele po chu ruma tang chuan ron chuak ve chi bok ban chi to kal ma che chuan ban chi to lo la ding lok te ti in ban chi to chu an kawa chu ta an nu le aron ho pui pa lam chu hoin in lo thleng to ni mo hei kabulam hi kan nula ban chi to ni hi ani hi felania ban chi to hei hi pi ni hi ti in an in mel riat tira ban chi to po chu alo ni ve vara kapu ni kha kan lo in hulom hei hi ka han da fel photangeo an bek vel hi ti in apu hena chuan an thrila kele po chuanin ole han da fel vatro ti in kaltu chuan thu chu an pe a ban chi to po chuan ni ver chungin api te chu an mel le ral chumi nu chuanin an be da tha tur chuan in chunglam chu apan chho ta chu vele chuanin tamela chuan keli chu aron pan haya ente du tak tu na chuan mo ka kalbo san to don lo che ni ibula hin ko om rang to don ania an tik wal vela chuti la chuan in chung tang chuan pan chi to chuan alo bi tharinga api om dan vel chu a lo mel hle mai keli po chuanin du tak ikal to don lo chu ke pon kalom hle mai ka khu har thin nu tu kolom ti in an nu chu alo khul ve bok tamila chu han ni varin ente du tak ani sumo pan to ni a ning chu ani so kanu u fa pa ni so ani so hilai mun a hian mazungin engemaw sen chu ron om ve se ka tia karon hoi ho ni hi an tia kelipo chu han nui varin ani tak chu male pan to idu chen hilai mun a hian iron om don nia an tia kelin he na chon pan to po chon lom thu an thil nga la tamila chuanin dudak nang hi chu fel ngot mai engma karon fil lok lo chia ma se ka u nau pa ka jena ni wangin nang chuanin remiti tho ka ringa alo tia pan to po chuanin rei lo te ko manga in lo tu chu ka zong ve mayang alo tia kili chuanin khai idu chen ni om don ni ti in alo fil ve bok chu thu an ria chon tamila chu alim le mai dudak nang hi chu fa han fel tak en ti in an pa chu an fak luama tamila le keli chuan an ro manang chuan thil kal tuang don ti an rina wang chuan an lom dun hle mai atu kalo ni a ban chi to chuan in a nangai bok chu thokin chuat chu alo not fai meka chuti la chuan in huai ratang chuan in pan to le tamila chu in ngei ti hriat takhian in chunglam chu anon pan chho ve meka pan chi to chu an ron humia lawa hoi zuk chung chuan room a chuan an pahnih chuan an enjoy luta ban chi to chuan chu tianga an che zia chu arin helawang chuan an thlek dak ka an thil soi chu hriat a chak tatlat mai an huwa chuanin an luhna room lam chu awa pan deka an thu soi ri chu hreta keli chu an lo rel ni in an pahnih chuan an ngai zong ni ngei chuan a hria room a pan to le tamela ti po chuan keli chu da that wata an pahnia khosak lan chu an ngak lel dun ti chu a hriat hle mai an thu soi hriat awang chuan pan chi to chuanin makati hle a an thoma re deuh tak awang chuan dim tak chuan kong khar kalna chu an honga chumi hnu chuan dim te hianin an hong deka tamela le pan to om danan hu chia chu makati zual hle mai reipo en ngam lo chuanin kalson le mai chu an tuma ma se a thom lo ring deuh nge in chunga tamela le pan to chuanin a thom chu hria in kong khalam chu an ron pan vata tamela chuanin nang hian min lo en thavel ani mo om pui jak thei lo takani ente mo i thil mu le hriat kha
ข้อยไม่สวยชกตัวนี้ระวังตีอินปันจิโตจูอารอนวาวมาลครุครุไม่ปันจิโตจวนินลาวเนี่ยอีเอ็งมักอัมโลชุมพริมสวยตัวก็ใช้โลชุมพริมตีอินทุเทงจวนินลาวตะเคียนทุรกรกะอันนี้ปันหิปอจวนินมวงจ้างเห็นอารอนปันหลายปันตัวจวนินโมอีปีทุสวยข้าเสริงเจอีสวยชัวกันนี่ไว้จวนินกาทัดเทมีโลเจเนียอันตีตาเมลาปอจวนินจูอีเสียโมขาทิลข้าเกนี่เห็นกันที่เสียโดนแรงเหล่านี้จู่วางจวนอีกาข้าอีจีบตั้งไงยังอีสวยชัวกันนี่จวนนี้กันที่ไงบุกังตีอินปันจิโตจู่อันวาวดูนครุไม่ปันจิโตจู่ง่อยแรงเห็นลาวติเสียตะเคียนอมแรงจุดที่ละจวนอินเวทังจวนเกลี่จวนอินตาเมลาจู่อารันกว่าจู่เวลจวนตาเมลาเล่ปันโตจู่ลาวทงอินอันทอมจู่อันหันติจอยเดียวจุไลหุ่นอเรมจางจู่อินปันจิโตจู่อัตลันทัดตับวัตอันนี้ปัญหาปอจวนินจุดที่ตลาดจูอารันจีเววัดบกอินหัวตั้งจวนเกลียจวนินแต่เมลาจูอารันเกาเลวักบกะหลักทงตะเคียนินปัญจโตจูอโปบุลาจวนหันกาลินกปูอันนี้ปัญหาขินเราลุตุตูนับปอขันโมเกปวมินฟาวเนียอันตีจุดที่ลาจวนแต่เมลาเลปันโตปอจูอันเราอินเซียมทศสดบกจุดที่อินเซียมทศหัวจวนอินหัวลำจูอารันปันเวจีเกลีจวนินปัญจโตเองมวยสิเลเองเตียหันวาวจโมเอ็นที่เงี้ยทุ่มเสียจู่ไม่รู้สิลวัดเตที่อินปันจิโตจู่อาลาวจอดเวเมกบอกอินจงวัตารอนฉุกตาเมลาจวนินเอ็นเตดุกตักขานุลาอีโลอมปีชินปันจิโตขโมนุลาเฟลตักซุนิโลตีกับเชียงอันนี้ตูนับปอขันโดตินอีบุลาขันมิโลเฮกตีกับเชียงขบไม่อันนี้ขันโดดบักสวยโลตะปังอันตีปันโตปอจรอนตรงชัวกิมอดิกเชียนี่ก็เรียนอันนี้โลแรงเมลเอ็นขันเฟลเมลเตแรงเน้นก็เอจนตัวกันหาจงจ้างกันสวยดุนไลน์เมื่อรอนปีทัดดูดูกันนี่จุ่มเลยที่อินปันจิโตจูอันปัวปันจิโตจวนนี่อันนี้เราแรงกับปูจุดเตียงอินกับบีทัลโลฟิมอันนี้ขันโดตันสวยนี่ค่ะอันปันหิเฮียนโมอันนี้ง่ายจงเชียงลุตุกที่อินอาสวยตะพงไม่จูเวลจนแต่เมลาจนงอยมากรอกันนี่ง่ายจนตัวปักขัดหนาวมเราอันนี้ฮีกักเกจนันนี่กับอูนาปานี่ฮีจักไปจักใจลมนี่กันตีที่เขาเองไม่เชื่อเลยอันตีปันโตปอจวนินอันดิเจียที่อินอาลูตุยนี่เวบอกเกลีจวนินงอยเตียวอินการะเห็นเองโมอมเดวนิโลโมปันจิโตฮิเรตักก็อมปุยตัวกระเจียงเวียวันนี้อันนี้เห็นทุดิกเจ้ามินสิลทรีนั่นนี่ปันจิโตฮิมิรินอมตะกันนี่ที่อินปันจิโตจูอันเอ็นกัวลเวล่าปันจิโตปอจวนินอันดิกันนี่กับปูโดดกระสิโลเจอาลูติเวบอกแต่เมลาจวนินอินปุยฮิมินริงเลวโมอีอมปุยนูจูริงโจก็โมเองเงี้ยโมกันยังไงส่วนเตลุลังเลก็อุณาปานิติกสิลเจค่ะอันตีปันโตปอจวนินนี่อันนี้ก็อุณานูนี่อันนี้เนี่ยเห็นเงี้ยกันยังไงส่วนนั้นฉันตัวก็สิลแรงอาลูติเวบอกเกลีปอจวนินอุณาปออินไงส่วนเทวิวจูเนียโมมาเสอินไงส่วนจุกสิลเองปอนี่เสปันจิโตอิทิลมุขาดิกเลวเทบอกชุ่มกว่าเฮียนินลิมตะกินอมิลากติกันทิลมูเลกันเชียดที่อันนี้นะอังตะกะกันเชียดฟูเลวชวนินทิลดิกเลวละมากันกวยเฮลเทียนียอันทีปันจิโตชวนินกับผู้มีเสถียรรอมาเสกัมหุงเงยลมอาเลวติเวเลเจียบอกเกลีชวนินเอ็งปนิเซลโมอันปันหิเฮียนอูนาวันนี้อันนี้ง่ายจงกติจงเลวนี้เก็บปันโมอูนาวันนี้อาเลวินเบรสูสุดเทียตินรุ่งพัตตาเตปอาเลวอมเทบอกตาจงจ้างปอนเราสวยเทบอกอันนี้อันตีจูเวเลจนแต่เมลาจวนินเกลีจรำปันนายนดูตักนังฮิเองเงยขับพัดสันเตลุลังเจกาอุณาปะฮิกังไงจอนจูริงลุลสวงเจกาดูเบอร์เจลอมอันตีเกลีปอจนรีวาร์จงเฮียนินกริงเจลอมดูตักอาชิมชิมินอินโลหนูเฮียนตีนะหุ่นเริ่มจางกันละในมีเราอินจุงหันอินเบลอกเตียงตีอินจุงลำจูอันปันโชตาแต่เมลาเกลโชจูรอนเลหอินปันจิตอจูอารันนิฟาราอันทิลติจูติฟูเจลันเลนติเมลเลไม่กลายเหล่านี้ปันจิตอปอจวนินรองจูบอลินซันเรียจูอันกิลฮาวเกลีปอจลิมตะเคียนินอันนูตาเมลาบุลาจวนอารันทูเวเชียจุติลาจนตาเมลาจวนินตูจูอาลาวบอระมาเซจุติอันปาเกลีอาบุลารอนทุเวเลจวนินลาจูหันชากินตุยติเมลเลวเดวเฮียนอันเนนูงจุดารอนอังโจกินเอ็นเตกี่จวนนินจีก็ง่ายเราตีก็สิลเจนี่ล้อมนี่อันตีปันจิโตจนกับปีก็เตลโลคาอาเราตีเวบอกแต่เมลาจวนินเตลเจียงล้อมเฮ้ยอัลลุตุกันนี่ก็เทลชิมอาเราตีปันจิโตจวนินกันเห็นในสุยก็เตลมีเราตักสินกับปีเราตีเวบอก
ta me la chuanin nang kha ni min hial reng su kein alga ti ni mai ni alo ti a pan to po chuanin adik chiani ipi khana hrilai che ka hra renga lom nga tingai tel luya ti in pan che to chu alo hrila ta me la chuanin ente pa a i hom pui he nu hi mo ke chu ka ngei zong ani lo hrim hrim ke ni hi min ninga hrim hrim in nu hi min ne ni hi nge nang ni pahni inkar hian enge mo omjok ke hian he tiang chu om pui reng ka du lo hrim hrim ania ente pan che to chiang takin chi ka du lo thu ka hril che ni lomi i tel lui sakania enge omzia i pi hi min nek lui ngam mo an ti a ke li chuan dam takin ato ke ani hian a hril che chu ati lui ka van ring lo we o alo ti a tamela chuanin ati lui chiang lom hei min run lui ni hi nang hi ni tran ve lamo ente ka thil ei hi i ve chin du mi ma se ka chak nu chu i ei du chu ka ring lo ke hian a al ka ti chu a alani mai inu pui du zong hian thil min siam sak thei lo chuan mo ke chu chua mai po kan hial lawania an lo ti a pan to po churon tong chuakin ka u nau nu ka ke chen hi ka hra chiang ani hi doctor hne na po ain entir fo wania sulai na tho na an ti a pan che to chuanin kapu ka tel lo tak tak ni dor ka soi lo eng ma ka tel lo ni ai tur bi ka khan ka tel lo hrim hrim ti in alawin soi thiama tamela chuan am pa hne na chuan i hne na chuan ain soi thiam zelang chu nang hian a thu soi hi a ma tangin i lo ring chal saran mo ka soi to chu hriem he ina hian ni hi om lo se ka du ni an ti a chu thu kelena hria chu ma ka ti hle mai pan chi to chu lo ne lak lo ve to bok si a tamela chuanin apa mit meng chu ngun tak hian a en reng bok keli tong chu ngak chuanin an ngoi thapa pan to chuan tamela chu wa melin athil soi chu soi tha chu ati mel hle mai chu thu an thre chu pan che to chu phok tak hian a meng reng rengota engma po chu soi chuan chang hrelo alu chu an thing nara chu ta pu chu an en le thu keli po chu angoi wanga pan che to han chu ti rengot chu a hre ve hle ni turani muang changin pan che to chu han enin pan che to chu tong mi lo chuanin a en renga atan chon chuak ro han ti chu thil hre om tak chu ani chu ti lai chon pan to chu lo mit mein chu tir tu chuanin a lo ti ve chi bok an huwa chon muang changin a hmalam chu aron hoile ta hre tak chung chuan ron tong chuakin kan chung kuwa kan nu pahlim na hi ka duwa chu wang chuanin i du ang nge chon tamela pan che to chungai hian ka ti ange pan che to hi voin tlaya la hilai hmuna tang hianin a chuak don ani an ti ban deuh chapa chu thu an soi chuan tamela chu ti fu in ti mel deuh hian le lam te chu an hoi kual vela pan che to po chu lung che takaron tong chuakin kapu he tiang hi ti thei lawang khongai takin min chuat tir su ei zona tur dang ka nei lo zia pui hria kapu i thu ga zom thlap thin kha khongai takin kapu i thu hi so le ro khoya ma min kaltir su ti in keli chu angen ve lopa keli po chonin panchito chu han enin a khongai mel hle mai chati lai chonin panchito po chonin keli chu athiamang tok chon chuati lo tur chon alangen chara ma se keli chonin engma soina chang re na hrelo keli chu ain pet fana hun rei takalo ompui to ni wangin anel ve man viawa anhuwa chon tung chokin ente panchito ka thu hi ka su theilawani hanin siam phot maite chuak phot maite antia pan chi to po chonin ole kapu ma se mo I thu hi ka zom lo ngai lo sin le ati chuai raya chumi nu chuan in siam tur chuan akal ta nga la in chung lama chuan pan chi to chu chowin a in siam ngal zunga chu in chu chua san chu a hre hle mai an huwa chuan in siam zowin in huai chu panin chua mai chu an tuma an huwa tang chuan keli chuan an kovin pan chi to lo ting lok te ti in an kowa pan chi to po chu ron hoi le tin kapu voi khat ka soi leang kapi ai tura khan engma chi ka te lo shim ani kapu nang chu patha takini ti chu ka ria kapu nang chu dem na cheka nei reng lo ani o ti in apu chu an rila keli po chu ni in sum ti riat tak mai hian an in pet fana pan chi to chu ron pan naim pan chi to apoi ka ti khop mai nu thata kini nga ria ma semo khongai kal shim anga enge e junani man shim ang chu milo filte ti in pan chi to chu an zota pan chi to chuanin kapu engma ka hmalam hun tur hi ka hrebik lawani khongai ka kalna tur po ka hrelo chung te ka nei lo je ria e jona tur dang ka nei lo je hrebok an ti a kedi chuanin ku chu ram phar chuakin pan chi to chu ka hrialom ni e ke pon chu ka ngai tu reng ani khongai kalanga engei eyanga engei inang ti ka ngai tu reng ani engpo chu ni selamo
hianin karon ngai to sak em ang che nang hianin mo kholai dung vela hian ei tur zuala ka du ni karon jor siang che an tia ban chi to chuanin kapu ei tur siam mo in chunga chuan siam thin mai da kholai han zo chu tu chuanin ka thiam don lo sin ma se mo chu chu nangin ning ro na ti ngei chu ka tumang abba khan ti tu dang eng ma ka felawani kapu helai mun tang hian min chu ti lo la tha tur ania ka thu sui hinga ti ngei oi nge lo le in nu thu sui ring zo kania ke chuanin in nu ta chung chang po hi hril tu tam tak kala nei che sin ma se oi don si lo an tia ke ri chuanin imo pan chi to tuna chuanin kan nu pa him taka kan pho thi thani hun rei tak kan sang to a ke chuanin nu pa in than hi tha ka ti lawa chu wang chuan kala do ram fi ni hi khami chung chang a kha chuan mo nang hi thiam jok ni ti chu ke hian ka ring lel lo hrim ania an ti a pan chi to po chuanin ni e ka pu ke chung min ring ti ka hrialom ni e him takin nu pa chuan omang cheu pathian min puanga e zona tu chu thatak chu min pele em ke hianin kapu ka ngai thei ngo tang chati in apu chu an tha ke li po chuanin ani photle kal ro le ti in odam takin kal tu chu an ti a pan chi to chuak tu chu a hre hle mai a hnunga tang po chuan ke li chuanin a lo thlir ve ranga pan chi to chu a laina ti chu a hriat hle mai ngo reng chuan han ding rangin an tho deuh haka hun te liam zela ban chi to po chu apu thron ang nge chuanin kholai a chuanin ei tu te chu a zuar kual thina ne khat chu chu tia a zo lai tak chuanin apia chuanin apu chu aron kal ta zan mai ban chi to po chon lo mu in apu che jia chu makati hle a geli chuan le khakong bom chu aron pom chu na ban chi to chon makti mel lu hianin kapu enge je varon keng bo mem ve ti in geli chu alo zota keli chuanin ban chi to i hne ka soi ka kala hradang alom heng zong hi ta tur vekani hi an tia chutia sel zo chuanin athil ken chu leya chuan an ta ban chi to chuan ngoi rengin keli che zia chu alo thlir rang ngot keli chuanin ente ban chi to hei hi mo ei si na man ruwa turani hi an tia ban chi to chuanin kapu hetia ti hi ngai hne nem ente mo ti hen ke in tuak ve keu keu nga nakina ai chang kang sok te kala lei ve the meng ti in kalawin ngai tu sin ti in kali he na chuan an suya kali chuanin e ke hian in he na ka in tiam to a chu wang chuanin karon ti ngai lom ente hei po hi do ka na pha tu kha ni hi an ti a an huwa chuan pon te chu han pha in abung ro ken te chu an ta vela ente ai chuan a chang kang to zok lo mo ti hi chuan mo nuam takin siam thei to nga ke pon karon asian ka ti khe shrem an tia chumi nu chuan dang te chu an phor kual le vela pan chi to lom nu tuk chu an nu ka ul atlat mai an huwa chuan a pu hne na chuanin ente ka pu heng zong hi mo ina tang min no chu min chu te to hnuai iron te nia ani le kapi kha na hrit vai chuan o kapi kha na hawang che an tia kele chuanin pan chi to hria po ne se ke chuan poi ka ti lo trim i chunga hian ka du dan hian ka ti ni ve mai chu tiang lam chu ngai tu reng suang se alo ti dam da pa pan chi to chuanin kapui chunga hian ka lom hle mai ni da ngai ron kal zinga ti chuanin ei tu tui tak tak ka lo siam thin don che nia nang chu manangai lo hrimang ti in apu chu an frila keli po chuanin bungro te chu han rem fel sak velin ente pan chi to ti po hi i chunga hian lom thu sein da tu tam tak ka nei lom ente i thil siam thin te kha ke pon tui ka til tu ka chu wang chuan alom hei ti hian siam la ka tia i chu don po ka hril che karon eji don tak tak ania aman chu ma se ka pe don hrim che nia an tia pan chi to chu keli ru thatna wang chuanin a tuiral lo chau hi ani bera keli che zia chu ngoi reng hian a en reng rengot keli la chuan phur ta hian a bung ro lei sak te chu an pho chu saka do ka ne te chuan han rimin en te hei a that to hlom ji hi mo mi te chuan in anan dor chak to mo tang che ti in an fiam zawa pan chi to chu nuk thau hian in a lo ding ve renga atu ka lo ni a pan chi to chuanin a omna hmuna chuanin ei tur te chu a zuale meka chuti lai chuanin keli chu bula chu rong kalin ente ka pu hei itan liu ka siam sak che nia ti in phu takhian in pan chi to chuanin ei tur chu keli chu an pe a keli po chuanin him takin ei tur chu lo la in ani vera ente mo ithil siam hi ka ei du wang hian zinga engma ka ei lo hrim ania ti in ei tur chu ei mai chuan toma pan chi to chuanin ani chun ka pu kha mai ba ka dang po ka pe le don chenia
tùy tắc hẳn hệ phốt bây tệ thì in apu chu alo sụt về bốc cái li chuan in ei tu chu ei ta mai lo chuan in muang chang hian in pan che to chu an ena adara chuan han khoi sakin pan che to chu tiang em chu ka phut lo ani o ti khani lo in zuwa thina nga e hi ka ron kal thina nga chu tok mai eng pon ni second ei photang o ti in ai tu pek chu tui ti tak chuan ei ta tuama huna liam zela tamila le pan to po chu an ro man ang chuan thil chu akal tuang zela pan che to han chuak ta po chu an lom hle mai ni kha chu tamila chuan in keli in tura chuan in dam doi chu apol ruwa chu min hu chuan mun pakhata chuan hruaim pan to chuan in keli chu adin chil ran mai keli chu a in tura dam doi am pola wang chuan engma chu a hremu mal lawa a kho mu po chu a vai ruai mai pan to chuan keli chu handin chil ranin ente mo keli tuna ruwa man nei hi mo inu pui ne na kan ti vekani hi inu pui ne hian u nau kan ni lo shrim ani nang chuan in iron har chu hona po engma chung zong po chu hrelo wanga ke po hi min hredon lo bok eng po ni se ti khan om mai te a hui nan mu chenga inaron ho na chang pu hredon lo ti im de kha khong bom chuan an khu vela chu ta han tong chun zomim tuna chuan mo inu pui hi ka ta ni to a ani ne hianin so in so kan nei vek don ani nang chumo ti hian du le om vel mai la hei poisa po in tun nan kan pe che ni hi ti khan lom fe zo kang che an ti a ma se ke li chuanin chuang a thu sei zong chu hre om ang pon alang chuang lo amit meng chu adawa veka an huwa chuan pan to chuanin tuna chuan mo kha e rui tok to ni kha ilu a khanin ka chu boka eng ma mi hre to lawang ti in a mai tuam na chu an phela ente che takin heimin ente ke hi pan to ngei kha kani e ti in le kha khong bom chuanin an khu soka chumin hu chuanin tu ma mit me ven kan ngai to don lave ti in akal san tamaka chun hulamani a chumi hmuna chuanin ati thin dan pa ngai ang bukin nu pakhat ni sa chuanin bolhlo chu a hai meka chutia hai a siran en chu athil mu wang chuan a per dor mai athil mu chu mi hring ngei chu ni in a hria chutaron tong chuakin a van mak em ve he tiang te hilai hmuna hian an omania he tiang mi hi mo poisa la chu om tun bok sia kapu I harem ente tungeni kapu hapte ti in an de ngal waka keli po chu ron tialin an huwa chon aron ha chiang ta a ma me cheding an mu chu a pu chiang he mai nisa po chon ngoi rangin keli chu alo en ve reng bok keli chu han hoi kol velin khoila mun ange ka omle ka taksa te an na vek ti in ataksa te chu an khoi kol vela nisa chuanin ente mo kapu tuna hian bol hlo paina hmun ei omani hi kai tur zon na hmuna ka thil hral tur zon na hmun ei omani hi ma se mo hilai hmun ei lo om dan hi ka hrem ye lo ania mi in ka tia te min pu velange on ti in keli chu an hrila keli chuanin nula engponi se mi lo tung tho phote an tia chu te ti ta ka chuanin nisa chuanin lokoro ti im keli chu an kai ha keli chuna pum vel te chu na ti le mai chutia din hu po chuanin alu haya wang chuam apai chota nisa chuanin kapu ilute hai ni mo tungei ni hrim le ke chu ka ming chu nisa ni e ti in keli chu an che bai lopa keli po chuanin ke hi ka ming ka thelo re ti in ain ngai to le vung mai nisa chuanin I ming hre lo mo an tia keli chuan o ka hre lo hrim thian pa min ti mai ro an tia nisa chuanin I ming hre lo te chu a mani ming te hre lo velania engpo ni selamo kalna tur hre lo chuanin ka ina lo kal ve photla I ming te pe hre chu ka nga tin chung te poi nei mai thei sin chung te po chuan a kinai hre chuak mai thei nia lo kal ve phot mai ro ti in an ina kal tu chuan an soma kali po chuan lo rem ti in nisa in lam chu an pan dun ta naka an hu rei vak lawa chuan in nisa in chu thlengin keli chu a thuam nei ang chu an hak tira keli chuan in aton mar pung mai da thalanga chuan keli chu anin ena kain me phian hi an tia nisa po chuan in me lu turungot ma semo helai hmuna hianin e tur engma ka nei lawnia ke chu ka in le lowi muang hian ti mai hi nia ti khan bol ho bom ka hai thina bol ho te bur te ka hral thina ke tur muang ang hi ka e ve thina ni mai chung te nia ini ne hriat box si lo chuanin helai hmuna hin omla ka tiang chu ti ve mai ro ti in an soma keli po chu han ngoi wangin I mo ni engma khra chuak zo lo ani a lo ti ve le bok
ni sa chuanin a tha ni mai lom ti hian kan om du na nga kan chuak du na nga e tur kan zong du na nga a tha mai lom ni ke po pathian zara mo tun thlengin e tur chu kala mu ve zia ne e du chuan helai hian chol hadam theyang ti in kalsan mai chu an tuma ke li chuan lo dangin ngoi te la kal mai te su eng ti mo e chu kan sun do na ka the thiam lo ni ke hi helai hmuna hian ka omang mo minum pui tak tak don mo an ti a ni sa chu han ngoi de vong vongin a kalna tu ni boxi lawa I ming she boxi lawa chu wang chon hetai om mai lo te chuan ma se I thu thu nia o an ti a ke li chuanin kalna tu dang mo eng ma ka shelo ni e ka ming po ka shelo chung te ka nei le nei lo po ka chung lo ke hi min om pui du chuan mo ka du lu tu ka lom an ti a ni sa po chuanin om pui du lo na tur che pakhat ma ka nei lo shrim shrim ania ka bula hi ni om don nia ti chuanin e tur kan zong du na nga mo a thei arem chang ang gan ti mai don alom lokoro tu na chu nga lang an ti a chumi nu chuan ke le po chuan ole karong kal ve nga le ti im a zui chuk ve ngal maya an chu nu rei vak lawa chuan kong sirapa kan siam bula chuan an dinga an bula chuan in no pang chen na swimming pool hi lo oma chulai an en chu swimming pool a chuan in puisa chu an muta teu mai ni sa chuan in ente hi kan van nei na ni ni hi lai hu puisa om teu mai I charang miang ti in chhar pui a chuan an so ma keli chuan lo nialin ati chi lowang min hawang an ti a ni sa chuan in enge min hauri ngotang tu ma ponom lo hi lokoro ti in tuya chuanin azuang lut ngala poisa chu achar miel mela chu te charpa chuanin hei run char vero an ti a keli chuanin kei chu ka hlau min hawang ti ka hlau tat mi ta te ni takin an ti a ni sa chuanin iwan hlau thong ho tak tu ma kan bula pon om lo nia lokoro run char vero ti in an som le a chu tia som ta ka chon keli po chon ai ki kor chu pot sing in azuang lut ve ngala poisa chon pani chon han chara miel miela ni sa chon in ente kan van nei ni kan bo pel tre polom iron kal ve du don lo mo ka ti in poisa chu an pani chon han charin taman ti dun le mai a lim po an lim dun viawa ma se chu tia poisa an char lai tak chon in an pia chon thom chu an theta police chon in an ni pani chelo mu in hey nang ni kha engei tia ti in an ni chu aron pana ambula chon an dingin kha khlai de khan zung lu dungot mai in ti ten om rengot talom hilai mun cheina ni hi an ti a ni sa chon police chu rom pan nain ente mo officer hilai hin puisa kan chara kan lo la ni hi hei puisa kan char chu mai idu vem ti in puisa chu pek then an tuma ma se police chon in engat tan nge mo ka tiang le ka du te u lo mai ka tiang puisa tlem tham nu tu kha in thil ti sul ton nan min man tum reng su an ti a isa chuan kapu kan ton lo hrim hrim che hei ka thian pa nei hen kan bu mo kan char mai ni tu ta ma ni lo hi an ti a police chuan in tu ta ma po ni lo se mo khlai khan tui khai ti bol hlo tla ta ni kaman don cheu ni tin an vo le a nisa chuan in kapu helai ti chuang hen poisa chu lo om boxia kan lu lo chuang kan char thei boxi lo wa kan lu to polom min hre thiam ve mai la an ti a police chuan in kut phar meu chuan tong lo tu chuan an khaba imo I tong tam nu tuk mei che te si midang pon kha poisa chun mai thei ma se tui khan rap ngam lawa an ti bol hlo ngam lo ni kha nang ni chuan in ti bol hlo ni ti in an hawa ni sa chuan in kapu min hre thiam thram ro tum bak su kan ti to mi lawang kha ti in alukhum chu an ti thak suka chu ve le chuan in ni sa chuan in keli chu tlan chet puya chuan so min an tlan che dun wata police po chuan an lukhum chu han la in mai chu kaman don khop chu ti in a ve ngala man mo takin ni sa le keli chu an han tlan chia apia chuan thil zur pakhat chu lo min panchi to ngei kha lo ni ente thianu khoi takin min hum him te dokan noi hen min biruk te te thil kan ti sual mi lo ma se so police min umania an tia panchi to po chuan lo khonga in lokoru helai mo hen lokoru ti in puanzar chu alo keu saka man mo takin keli le ni sa chu an birua anu revak lo wa chuan police po chu ron thlengin ente thianu helai hen mi pahnih mi pa le mi chen rong kal melem ti in an zota panchi to chuan in kapu anong kalalom aron man mo lutuk solama sanan tlan liamani an man mo dun ngang mai ti in panchi to chuan do chu alo thil ve zai mai police po chuan in ka ti hle a mu man ka ring boxia nang hian do ti sei lo mo humi lo tum lo mo an ti a
ปันจิตตัวจวนไอ้กระปูหุ่มกระตุ้มเหลาเร่งอันตาเนี่ยลำก็โกหมุดเสียนั่งอินก็ติงไอ้อ้อยเหลาที่อินเหลาเสือเวบอกเองมาพอเสียตัวเหลาจวนปุริสูจูลำปันชวนอัตลานตั้งงาละปันจิตตัวจูอันวิเวอร์ไหมปุริสตันเลียมเละตันเลียมเหลาจูอันเล็กดักอัตลานเลียมเวเละจวนินโลกันจูหันกิกินเอ็นเต้าเชียนเต้าอาการเลียมตัวเนียโดดก็สิลนี่ค่ะอันเตียจูมินูจวนินปวนจ่าจูหันเกวินโลกันเวจังจวนเกลีเละนิซาจูอันวักชัวกะนิซาจวนเทียนูกันหลมรู้ตัวกันเนียเองมากอันติสัวเลยว่าอันนี้ข้ามินมันตุ้มเรื่องก็ตลอดอันเตียปันจิตตัวจวนินนี่เองไม่ติสัวเลยเองมากก็สิเลวมาเสละอินรอนตานดานะขันอินหลักทองมากะเลวหุ่มหิมเจอนี่ค่ะเอ็นเตียวแล้วก็เลวลูกเตียวเฮ้ยกะทิลเสียงหิมเอาไว้จุกกระสัลโจมันโดนเลยวะก็ขี้ไล่โดนเจอเนี่ยอันเตียนิซาเล่เกลีจูอินอันโลเมลเล่ปันจิตตัวจวนินคาเล่รู้เลยจูรู้ตีอินไอตัวเสียมจูอันเปียปันจิตตัวเนี่ยนะจวนเกลีจวนลมทูจูอาศัยมุละปันจิตตัวจวนเกลีจูเจียงตะกินนั่นนะหูโตนูจูอันนี้เจียงไหมกระปูงติงฮิตีออกมาอวันมักเวตีอิมปันจิตตัวจวนเกลีจูอันโซตาจุดที่กระปูรันติไม่จูเกลีจวนมักติตะกินปันจิตตัวจูอันหัวปันจิตตัวละจวนินกระปูเกลีงติงฮิตีอมตักอวันมักเวมีเฮาสตักให้ในบ็อกเซียอีกอเตอร์สิบจูอาเจ็ดนัสบ็อกซีงติงอมเซียกันมุขดกติเรงอันนี้อันตีอะเกลีเลนิซาจวนินเป็นจิตตัวจูหันมักันติดุนเลไม่เกลีกันนี่โมเตียเทียนูนังเห็นเกฮิมินเสียโมตีอินอันโซตาปันจิตตัวจวนินก็ฟิลตุกเจลอมอันตีอะจุดตีไล่ตักจวนพุลิสวิสิลจูรันรีอินนิซาจวนินเทียนูกันลมตุกคาเลตีอินปุยซาเตจูอันเปียมันโมตักินจุดตังจวนินอันตานดุนตังงาละปันจิตตัวจวนินทิรจีเริงินอันนัวจวนินอันปุยซาเปกเตจูอันนะเกลียมูดานจูมักติเลไม่อามาเรียตกเล็กจวนหันพุนจวกินข้ากับปุกเกลีจูนิซิโมอมเจียนเละข้าตีอมดานงดข้ามักติเลนี่อันปุยข้านี่นัติอานิโลโมเลก็จนชัวละไงนี่เกฮียนินอันนี้น่ะดิกตักสุกเสียตีเลโดนนี่ตีอินอพุนชัวกะอันตานน่ะลำปังจูอัตเลียจุยฟงอ่ะเกลีเลนิสัตลันตาปอจูอันอินจุเทงตัวอินอันปันหิจอนปุลิสันบุมดันเวลจุงจางเตจูอันสวยดูนะอันลิมดูนเลไม่อันนี้ขันมินเหลาหุ่มละวัดตีอินเกลีจวนลิมตะกินปันจิตโตจุงจางจูอันสวยนิสาปอจวนินนี่ขานุคันนี้ดังอ่ะปอกมุทินนูเฟลตะกันนี่ทิลปอมินตีรจีลมมาเซมอมักกติเดวจูขานุคันเนี่ยเบียกดันจะก็อาเรตักเจอังกติเลไม่อาตีอะเกลีจวนินเมลินังเดวฮิกันตมลมพอดเมงให้ตัวมินไปบุกอันตีอะนิสาปอจวนินเลเว้นจุกันวันนี้เรื่องตลอมปุยซากันชะขานุคันนี่ทิลมินไปบุกให้ปุยซาละเลี้ยมเตบากันเปล่าเนี่ยจวังอันตีอะเกลีปอจวนินตัวจูอันเกตัวมาเสสุตียนูเรลาวเตอจวนินงอเริงจวนเกลีจูอมตะเร่งไม่นิซาจวนมักตีนเตเทียนป้างาตีขัดที่ฮัตเตตีอินอันเบงฮาระจุดเดียตีตากาจวนินเกลีปอจูอรอนฮาร์จกไม่นิซาจวนินงอเริงติขานิเริงตาตะเจตีอินตัวจูตัวรินอันตีอะเกลีจวนตัวจูหันเลอินเตเฮทิลกขันโมเสียชูกันในตะติงกะเสียอันตีอะนิซาปอจวนินทิลโมนี่เสียชูจูขานุขโมตีอินอันโซตาเกลีจวนินอันนี้ปุ่นกระจวงโลมาเซโมเฮตีฮิกะตัวนี่จูบักขลายมุนขันกะโตตะติงกะเสียมักเลไม่กอมดานฮีทิลเสียชูเวกกับหันจากขานุขมูเลกับวันด้วยอันตีอะนิซาปอจวนินนี่ขานุขันนบีกดานเจขานินอาเสียเจนิตะติงกะเสียเกลีติงเฮเงเจงกะเสียอันนี้กันจงเลยโดนเนี่ยอันนี้ขันอิเจเนตโปฟิลที่ไม่ที่เจียกันว่าจงเลยวัดโดนเนี่ยปนิเสระตัวที่พดไม่เตียงอาทิยากลีปอจวนินดิกเจกันจงโดนเนี่ยอาลูติเวบอกนิสาจวนินมาเสมก็ไงตัวจูนั่งมินกัลสันได้เลยตาก็คู่ฮัลเลยมังเงมาเสนังจูมีเฮาสตักไปแล้วนี่ไม่ที่สินจูมีหุ่นอาจจะมินเสวเร่งรอปนิเสระกันตีแต่ลางินตัวจูวัดตังอันที่เลยเกลีจวนินจ
chút tiền mi hậu sa cái ni lệ ni lâu bốc ở đó lâu nia ni e phốt mang ti in tu chu an dun ta tuam mà chút tia thilen pa chuan an ti dun bora mà sẽ kể li ril ruwa chuan thil dang reng alang thelo pan chi to chu mu le ngei chu cha kani anun hnui chu hriat chu le ngei chu du in pan chi to mu tum chuan aril ru chu asiam felta a tur ten zo chuan in keli chuan in sa chu chhuwa puya chuan so min pan chi to chu an vazong mu a pan chi to te na chuan in an in zui lu dam dama thutlenga chuan in muang chang chuan an han thuhloma pan chi to chu ron tong chuakin keli hne na chuan in achan chin chu an thil dap dapa ente kapu ka mu che khanin nga tinge min hriat lo mel riau mai ti in keli chu an zota keli chuan in ka ngai tu na kal thui reng ani hilai hmuna kan hong hianin nangin khatia miron ko rungot kham mak khatil tuka tura hian ka hming po hi ni na dikta ka chuan engma ka hrelo ani kom dan hi mak khatil tuk ka ngai tu le po hian mo engma ka hrathiam thelo ma se ithil tur kan lai khanin engma chu hriat chu ka ne ya ma se ka ngai tu chuak zo lo reng ani cái tổ nu khăn ít lát tin cả sẽ xìm xứ mà ngang hi ron mule che ka tuma mà sẽ ka tum lai ta kin hi lo kal ta ni hi an ti a pan chi to chu an tho ho ka amma ka te reng ani ge pon ka mu dan che kha I mo khati ron tlan lai khanin eng ma kala hrelo che ma se thilin ei dona ka en chian che khan ka hret chawani tuna chuanin thil dan hi ka hret thiam ro ro king ka hriani ina ka om to lom ka pu I ming chu keli nge ni a ina ka om lai chon mo ka pu min duat thil nu tuk Nupui ming po tamela ni a tin ina ka om lai khanin Nupui chu mun danga na thoka a hnuwa chon ron hongin a thian pa ron throi hongani ka u nau pa ron ti thina ma se ke chon ka ring tlat lo ani nen khanin an che dan kha dik ka ti theilo ni hne na hril ka tum thina ma se nu chuan min hotlata ka ti lo pui tia te min puwa ke hi not chuak turin hne na min ti thina nang chuan in Nupui in rem ta ka om khai du wangin ke kham I du lo chung min not chuak ta ni kha ma se mo chu min huwa po chuan in nang chuan min enkawl chun zoma khalayat ka dor bung ro te po khan nang ma min le ni nge kha I chunga hian ka lom nu tu ka sin ti in lom thu te chu an threl le a keli chuan in avan makve chu tiang chuan ko om thin mo ma se ka hra chuak zo thlot lo ani ka tun hmanun hi mo eng ma ka hrelo ani an ti a chu ti lai chuan in nisa chuan in ngai tu chu tum ro alo te ve bok keli chu ron tong chuak le in amak ka ti tak tak hle mai ka ngai tu wang po hin hriat chu chu har ka ti ni ma se kan ina chuan kalila ka hra mai thei ni an ti a pan chi to chuan in kapu ka hruai thei reng chelom in po ke pon ka hreve kalom kan kal mai dona mi an ti a keli chuan in ka nei chuan ka ho ngei chu ngai ni chu ani chu Nupui ka nei tak tak mo ti in an zot le a pan chi to chuan in o kapu Nupui chu in nei ngei lom ni chena ka sei to ang khan Nupui ming chu tamela ni a tin aron hroi ho ka unau pa ti khamo pan to ani nge ka ria khata khan aron ho nu khan mo in bula khan kom rei lawa ti mo kapu anni pahni khan I chunga khan heti hian an ti ni ka ring tlatani chu wang chona lom karon zon le char che nang chu ma pun ka chungai thra a tuna hian in mo thudik tak khailan thra ka ti ni ke chuanin adik tak chuan mo Nupui le pan to kha anin ngai zong chiang alom nang khamo ka hriat lai pon an bum char che ni mangai om deuh chein Nupui khan ati kwal vel che lom atia nisa chuanin ani tak tak mo alo ti ve a pan chi to chuanin tui chu han in le in chu ti lai chuanin kele chuan tong chuakin moite ani le pan to chuanin chuak tu chuan min ti vem ti in pan chi to chu an zot le a pan chi to chuanin o kapu ani po khan mo amit nei mang khanin chuak tu chuan min ti ve reng ani kapu nang hian engkim han threle vek la ka han ti tak em an ti dan zong chei tu na hianin ka hril le vek che ni a ani ngai zong chiang alom I mo kapu helai hmunei om hi chu nuaman tingoting ka reng ani engma hrilawin an siam che ni hi I poisa zong kha an pan hi chuan an chen na sa to ngotang ka mukha to che ka tia ka ngai thalo reng ani ti in an suya nisa chuanin ke chu ka hrathiam I soi kha ka ring thlapani ente thian pa ka mu che khan mo langsara hliam em nei lo damdoi mangin an thrai che ni ka ring tlat an ti a pan chi to po chu alo bu ve ngat mai keli chuanin pan chi to ani le he thil thlen hi rei to em ti in an zota pan chi to chuanin ai la rei vak nang ni khat ba kala ni lo hrim
กระโดดไรรอนกัลเจลมนังเตจูนิมินาคานิรอนกัลว่ามักกะติเรงอันนี้อันตีอะเกลีจูอันงอยเดือฟังฟังอ่ะอันนัวจรอนตรงชั่วกเลยที่ลีดานฮิกำมันเทียมรูกโรกิงกระเสียกันนูเตจวนินกันนุปุยไงจวนินมินเพียรูนิจวนินอาจากโลคบังปันโตโปจวนินอาจากโลคบังกันนี่นังไงจวนก็หงดูนี่มาเสเองมาเชลวังอินก็อมโดนันนี่อันตีอะปันจิโตโปจูอาโลบุเวงัดกะตาเกลีจูหันตรงจนจอมินทิลส่งส่งฮิเรียดชัวเฟกกับหันดูตักเองโปจูนี่เสละนังมาจาระเฮอาเทนจากระเทียอันตีอะปันจิโตจวนินกับปูอินาจวงก็เลยละเรียดชัวเฟกกันเองนี่อาโลเตเวบอกเกลีจวนินอดีคบไม่นี่เอกันอินาจวงกัลพอติละทิลดิกเลวก็จงติตูเตจุโมเรมนักกับเป็นไงยังปันจิโตอีจงอาเฮียนกลมลุตุเกอันตีอะจูมินูจวนหันงอยวังวังอินอัทุนาตังจวนอันดิงะก็โถชัวซาเจนตุมินจุดเตียงจวนนั้นเราอมเวลโมเกติเฮียนมินเซียมาอันจากโลคบังอีกลวัตังอูอันตีอะนิสาปอจูพูดตะกาโลดิงเวงฮาลินกลังอูอาโลเตเวบอกจูมินูจวนอินชูงตังจวนอันอินจุยชวกตาปันจิโตจวนอินหันเอาจุนงอยเตูกละสอยโจเลยเนมเอ็งมารู้มันนะพวกกันละเสียมเฟลโลฮีตีอินอันอาวะมาเซอาศัยปอจูเองะมาจวนนั้นไงโลวางินอาอุมจีเวงาละอันปฐุมจวนโคลายจวนอินหันอินจุยชวกดำมินอันหัวจวนอินเกลีตีอินไงจูอันเทงตาเกลีจวนกงขาจูอังกิดดัดวันนี้อักหัวจวนอินกงขาจูตาเมลาจวนอินอารอนปันเวตาตาเมลาจวนกงขารอนห้องเชียจูอาทิลมูวางจวนอินอาเมงก็เขาไม่กงขารปนาจวนอินเกลีไงอาปัสลลุยไงจูอามุตาเฮ้เกลีนังโมกันจงนัสลตุกเจลมอีวันมักเร่งขัดติดขานินทวมนี่มินจานบูสันเตียอารันตียเกลีจวนอินนี่เฮ้กะโลหัวนี่เฮ้อันนี้เฮียนินกันอินมิรงโกมัวอันจงเฮียนกะลมตักเจ็ดนี่อันตียตาเมลาจูอารมณ์โลเมลเลไม่เกลีจูหันตรงจุนจอมินเอ็นเตตาเมลานังเฮียนก้มโลชุงขานินเกหิมินจงมีโลมีอาเอ็งตินมาบุยอมเปนิวันลังโลเวตีอินตาเมลาจูอันชัวสาละตาเมลาจวนินเอ็งมวยเสียนังฮิกะจงระวังจโมนังฮินมินตลานบูสันเตลมนังฮิกะจนนัสเจียจโมจานาโปกำมหิลไงโลชิมปันตัวเนี่ยพวกกันจงนัสลตุกเจที่เฮียนี่เราอมเละไม่เสียอามักกะติโจกเละไม่อันตียเกลีจวนินอันนี้ตักจุนี่มินมุโลปลานี่ไงเอ็งปุ่นเสกันลุดพดไม่โดนเอ็มเนียงอันตียแต่เมลาจวนินอินอลมอิลุเทียลมตีอินดูตูจวนนันตียมาเสตาเมลาจวนปันจิโตเลนิซาจูอาลาวดังตัดไม่เกลีจรอนหอยเลตินเอ็นเตดูตักอันนี้ข้ากตาเนี่ยไม่ป่วยหมดลุตุกันนี่ค่ะอันนี้ข้าปันจิโตนี่ดินันนี่ข้านิสานี่ฮินิสาข้ามินตรัมปุยตูนี่ปันจิโตพอหิมินตรัมปุยตูนี่เท่าอันนี้พอหินเราลุดเทลเวมนี่เราก็รู้ตีอินลุตูจวนินอันตีปันจิโตเลนิสาปอจูรอนลูตินตาเมลาจูอารมณ์โลเมลเลไม่อันนี้ปอจูจุยลุดลอกเราจวนกงขาบุลาจวนอดิ้งเรงอันนูเฟียจวนถิ่นริมตีเชียตะเคียนกงขาจูอาคาร์เตางงจุติลาจวนปันโตจวนินทุดเลงจวนฟอนจูอาเลวคอยเมียละปันจิโตเลนิสาจูอาบุลาจวนนันองกละปันจิโตเลนิสานมุเชียจูปันโตเมลจูอดังตาซาร์ไม่อาฟอนจูหันดาวัตินอัมบุลาจวนินเกลีปอจูอารองกัลเวเจียบอกเกลีโลโหเลโตนิโมคงกัลบูเดียตีอินลิมเมลเดอุจวนินอันโลบีเกลีปอจวนินเกปุ่นก็กัลบูนักเรบิกเลวนี่ฮีอันโลติเวไม่บอกปันโตจวนินกันจงนัสลุตุกเจลมแต่เมลาเพจวนโมอมไว้นาชิลวะมิงฮีอัลลัมริงก็ตลมจานาปมุทเทลชิมันีอันโลตีมาอังบุกินปันโตปอจวนินเลมจันจูอันโลเทียมเวเลไม่เกลีปอจูรอนตรงชัวกันอันนี้ตักจูนี่ก็อมดานที่กระเทียมแล้วนี่นังเห็นกันนุปุยจูทราเดวินเลวenkawlจูกริงอันนี้เอ็งปอนี่เสละฮีอินในตู้เบอร์จูกเลวเล่โตลมอันตีปันโตปอจวนินอันดีกลมนี่เฮอินในตู้เบอร์จูอินิเชียงอันนี้อีเลวเล่ฮิกลมเล่ไม่อันเลวตีจะตีลายจวนตาเมลาจูเกลีบุลาจูนงกัลเพนเกลีจูอารันกัวเอ็นเตป้าอีอมดานเฮียมักกะติเล่ไม่ที่เฮียนินถมโนเชตเจ็บตรูปเนนเฮียนิรงกัลเนี่ยมาเซโมเฮลัยมุนัยลนโหเลฮีเกจูลิมโตเพียนกัลฮิมันนิริงุดไม่นี่อันตี
keli po chu han ni varin ani tak mo nang hian min ngai ve tak mo ti in anupui chu an zota tamela chuanin enga nge mer ka ngai lo cherin le tuna chuani lo ho to boka he in chung chu nuam le to ngotang pan to hlim mel po hi ka mu to ngai reng reng hle nem iom lai kha chon pan to kha chu anui ve na sa sin tiro pan to ti in pan to te chu an enkawl vela pan to po chu alo bu ve ngata an huwa chuanin panchi to le ni salam chu han hoin ente unapa ani hilai hmuna ka pasal ron roi le tu te nia tin ka pasal lo enkawl tu ten boka chu wang chon poisa chu ipek nge yenga yang in chunga hin ka lom nu tu ka ni ka pasal ron roi ho a ti in lom tu chu an chuya chu te ti ta ka chon pan to chuanin a wallet chu an phora wallet atang chon poisa chu han la chokin poisa chu pe kan tuma nisa chuanin ai poisa kha kala don lo khrim alo ti a chu te ti ta ka wang chon pan to po chonin pek lui chu atum bik lova keli chu ron tong chokin nisa khamo helai hmuna hian a om turani ang nu fel takani kha ani kha min enkawl tu ni a chu wang chuanin mun danga kal to lawang kanina hian om don ne o nisa an ti a nisa po chu alo ni ve var mai ole thian pa ni e iduang nge chon he ina hin ko om ve du ni sulai kha chu hre om e mai an ti a tamila po chu ron tong chokin ni etero ka pasal duang nge chon ni e omang ka pasal lo enkawl na ra chu nang hini seng ve dona ni chu ka pasal thu hian he in chung chu om thina lom ti in an tong kol vela keli po chuanin ni salam chu ron thlek da takin ente keli kanupui tu sei chu hriamo ti in ti thei mel deuh hian aron tong chuaka tamela chuanin adika lom tunami kha karel ru dik takani e ti in alo sei ve bok panchi to chu ron tong chuakin kapu in hena ka thu sei zong kha eng mai kha chuak thei lo ni mo apoi ka ti hle mai nang hian in khang zong ka han chuak ta la chuanin mo ti hian ni om top lawang le ma sei hre chu lo tak rawa chuanin chung ko hlim tak ni turin du sakna ka hlana cheu an tia keli chu ron tong chuakin ni e panchi to eng mak ra chuak theilo tak ani helai mun kan ina nge nang hian min hroi hole wangin lom thu ka hril mola che ti in lom thu chu an thrila panchi to po chuanin lom thu sei ngai reng hei nem eng po ni sila in lam ka ngai to ve to boka ka wa ho ve photange lim takin om rangang chau ti in du sakna chu an hlana chumi hnu chuanin a chuak ta nga la panchi to kal ta chu pan to le tamila chuanin an mel rum dun hle mai an hnuwa chuan keli le tamila chu an ruma chuan an lu tu na tamila chuan keli chu ngai om deuh hianin an tong khum kual vela ente du tak iom lo chung khan mo ka khu har theilo tuk tak ani khatia ka mu phut che kha mak ka til tuka I thuam ho te he ti hi eron ha to box sia I chu kha chon mon nal de ni chu ka sin kalai na tak je cheni kha hu jing khan ni lo kha sa chu nia kha hu jing khan I om ka ring lo reng ani tu te na man robo che ni ka ringa phone call te ka lo ngai cha renga sin I lo le hi ka lom tak je tani ka ngai thin nu tuk che sin ti in akuta te chuanin an khoi kwal vela ma se keli chuanin angai na hriat lo mel tak hianin annu tamela chu a en vung rangota tamela chuanin ente keli ke hi min ngai lo nge min hre to lo le avan mak ve min en dan vung chu le e hian ka ngai te reng chen nen an tia an kutanin vun na chu keli chuanin an thla thuta tamela chu a hrila hai mel le mai keli chuan tamela chu an en le ren ro na chu ta in tla rung deuh nge ni tamela ku chu an vuan le a ente tamila kan nu chini tak mo engma hi mo ka hrele thei tak lo ni panchi to khanin min hril nuala kanu pui ni ti chu ani khan min hrilani ma se entim nge ka om dan zong kha ka tun manun zong kha ka hre thei lo ni amak ka ti hle mai ti in an jot kual le a tamila po chonin amak hle mai taka nang hi tuina mo dam doi tem pe che ni lo mo le an sui sa che han ti do ni la I me la lang box si lo ma che mo eng po ni sila I hri na chui mule le mai thei sin ilai mun hi I in nge ani a in pui nge ka ni e an ti a chumi hnu chuanin tamila chuanin keli chu an kuwa keli po chuanin alo ku let ve mai boka zan lo ni a nisa po chu in ti failem chuan lo chuanin abun na tura chuan amua ma se amun na po na thoma wang chuanin amu hil thei mi lo amun na tang chuan han tho chuakin kongkhar ong chu an endak daka tu te mo chu arum kong kabula chuan an om ti chu a hre theya
อันว่าจวนอินคุมาตังจวนหันชุกทาอินเอ็นเจียนจูอาตุมตาจูว่าถมเพียจูตาเมลาเล่ปันโตไงเจโลนีอินตาเมลาจวนเอ็นเตปันโตอันนี้เฮียนักเรียนนะมูเล่เล่มาไงอินโมกันดัดทะเลไงนี่กันถังกำข้าอาเปอร์ฟูวิวโดนมุกติยามาเสฮีอารอนเล่เล่จูนิสียอาติยาจุติลาจวนนิสาจวนินอารมณ์กงขารจูอารอนฮงเด็กปันโตเล่ตาเมลาปอจวนินอารอนมูเวเจียบกนิสาจวนน้ำมูจูหุบวัดินรวมน้ำมาจวนินอัตลานงัลวัดปันโตตุปอจวนินมันโมตะกินนิสาจูอารันอุนเวบกนิสาจูรนนังจีนวัดินตาเมลาจวนินอัมูจูรันหุบฮาลาเอ็นเตนังหินอีกาฮีอีอังตูรันิลวังอิทิลเสียที่โมอิสอยชุกตัวนี้เราชิมอันตีปันโตปอจวนินอดิกเจนี่กันทัดงัลไม่โดนเอ็มนี่ตีอินตาเมลาจูอันโรนะตาเมลาจวนินงอรอตัวน่าจวนให้กัทิลหิมตีรีตอกเสียอาลูติเวบกปันโตจวนินนังเฮียนโมอีกไกอันไว้จวนโมกันทัดงัลเจนไปแล้วก็รู้มาเห็นตีอินรู้มาจวนอันช่วยลุตตาจุลัยรู้มาจวนนิสาจูนิคอร์เซลวินอังกัลสันตาจุดที่อังกัลสันนูเรย์เฟียจวนินนิสาจูอารอนเจติอัลเทียละชัวตาจวนอันบุเรงเหล่านี้อินอารอนฮาร์พุจูมากัติเลไหมอามุนนัจุคุมันในบกซีเหล่าอาหิลจูอาให้เลโจกะอันนัวจวนทิลตนดันเตจูหันไงตัวชัวกินปอนาจวนชัววัดจูอันตุมากงขาจูหันันตุมามาเซกงขาจูไอน์ล็อกละตากงขาจูหันจุมวักกินอาหัลตัวระอันนี้ขาลินเอ็นตินมันตักจวนกับปูขัดตินตัวมันนี่เอ็นตินก็ชัวเทียงโอมันรัวกันในเอ็มโอตีอินมันรัวจูอันอินตาปะมาเซมันรัวโอจงจูในสีเหลากงขาจูหันเบงวักกินอันวักจุดที่ไล่จวนอันนินบุละจวนินปันจิโตจูอาลูกัลเวจีบกเกจูรอนหงอินอาปูจูอารันโกวักมาเซอทอมรีจูนิสามังอังเอาทอมจูอันนี้ตัดไม่นิสาตีอินอันเอาเลดเวเลอะชูลำตังจวนนิสาปอจวนินปันจิโตนังอินิตุโรกงขามิงกัลนันตัดอันเนียมิรอนฮอนโรอาลูติเวบกปันจิโตจวนกงขาจูฮอนันตุมาเซปอนาตังปอจวนอันเลาลกเวกจูเลวนีอินอาบุลาจวนทิลสอนบอมจูหันตาอินเอ็นเตนิซาโลมังอังแรงสูโอเอ็นตินมฮอนตันกรอนไงตัวโดนเนียโลมังอังเมียสวงเจติอินชูลามานิซาจูอันอาวะอาบุลเวลาเตจวนมันรัวจูอันดับทุตาอันหูเฟียจวนอปิยาจวนเตียงทัดเดอไม่จูมตาเอ็นเตนิซาโลกัลสันโรกรอนตลานวัดโดนเนียกงขาริกรอนชูฟักโดนเนียอันตียจุดเตียตินูจวนเทตอบจงกงขาจูอันชูฟักกงขาจูไอน์ฮงเทตะเล่าไม่จูเวเลจวนนิสาจวนปันจิโตจูอาลูกัวงาลทบะเองทิลเทนดานฮิตีอินปันจิโตจวนอันจดงาลบกนิสาจวนินเอ็นเตโมปันจิโตอันนี้ค่ะอันนี้ง่ายจงตักกันนี่กามิดเงยเห็นกำหูเกลิฮิตาเลียนตัวมันนี่อันตีอะปันจิโตจวนอันนี้ตักโมตีอินอาลูจดเวบกทิลเทนดานจงจูนิสาจวนินปันจิโตเนนาจวนอาชิลไฟตาเวกะอันนี้ปันนิคันโมกรุงกงขาบุละอันทิลสวยไลเองกี่มันสวยไลกัสเวกันนี่อันตีอะปันจิโตจวนินอันนี้จวนินโมกันมันโมง่ายนี่จูpolice ni nak kan trilanga an ni chu man tiran ngai ni chu kapu hi an that thei nge yang kapu hi an thila chok lo wa apoi tak zetani engpo nei se lo ko kal watang police washil watang ti in police chit tur chuan an tlan chuak ta a anu fe a chuanin keli po churun hongin inaron lu ve le chuanin annu tamela chu an ko waka ma se tamela chu ai thei mai lo chuti la chon ru matang chuanin pan to chu aran chuaka til zong chu pan chi to le nisa chuanin an thil vek to tura chuan angaya chumini wang chuanin in puan lo chu thra atini keli khairon ho to mo innu tamela nen kan chungchang chu engkim hriat vek to karing I hriat zong kha adik vek ani e antia keli chuanin eng tinani eng chungchang mo nangni pani chungchang mo nangni ta chu una lo min ni enge omzia ti in azot le hu mai pan to chuanin eng ani unaw kani ozong lo tamela nen hian kanin ngai zonga in nei hial po kan tumani nangron le hi apoi le mai antia keli chuanin nangni pani hian min lo bum le kani mo ma zong thil engma ka hre lo lai po khan min bum char ni mo antia pan to chuanin niang chumale nang hi tamela hianin enga tan ma ti to lo cheni khang zong I chunga thil thling zong khamo keima ti vikani kha
tu na hian kan hril che ni chu an ti a chu thu an thria chu keli chu a thin rim hle mai a kut chu an hum ru tral trala chu ta ron tong chuakin i fa han zak thei lo tak ka sum le pai tho chu sa he ti he ni lo i ta mo ti chuanin kan pui min nei sak bok mo heng thu zong zong he eng tin nge tu na kabula poi soi ngam jok i fa han rap thak vele tamela po chu local te se a chak lo ngotang ti pa in a maya chuan an nek sok maya pan to po chu thu thlenga chuanin atlu noka a nek na biang chu an dom wang wanga chuti la chon keli chu an chun zomin he ina tang hian in chuak turaniang he ina thil pakhat ma hi lak po in la chuak hau lawang jak theilo du nu tu mai eng tin nge ma kha tiang thu te po kha isei chu ngam zong ni ti in an pan hai le a chuti la chon an hnunga tang chuanin tamela chuanin i thil ti lai kha top pa kang che keli nang hi enga tan ma kha ti lo che pan to kha ka ma ngai ni an ti a chuti la chon pan to chu tamela bula chun atlan phei wata keli chuanin i mo tuna hin engki me shrevek to chu wang chuanin ani na ang tu dik takin i oma hun to ni tuna hin ka that don che ni an ti a keli chon hlau thong takhianin kut chu an lo phar chu ka chuti la chong kong kha lama tang chuanin i thil ti lai kha ti top hal wak ro ti in an ron tonga tamela phuchiang lu tuk chuanin apistot kan lai chu le a chuan a thlawa chu vele chon police po chu ron tlan na in nisa le panchito po chu anon kal ve wat mai panchito le nisa chu kelibula chuanin anon ding hal wata tamela chu ron tong chuakin nang ni ho hianin kan o nan ti hian thangin lo kam zo ka ni mo ke ni hi kan lo a zok hle mai an ti a keli chu ron tong chuakin izak thei lo zor zor hle mai engma soi tamangai lo thil ni dan phung chu mo pan to po hian a soi chiang lo tu engma soi tam lo la ni mai officer arang lamin po na min roi chu sak ngal ro ti in police chu an nge na police po chuanin anni pahni chu a ruai chuak ta a ani pathum chuanin an chuat thleng chuanin an thlir zui renga anuwa chuan ni sa chuanin thrinpa I thaim I him mo ti in keli chu an zota keli po chuanin o ka thai khongoi lo kal te ya avan mak ve ka ko na sa che lom ti in aku chu an von saka ni sa chuanin I mo anni pahni khanin mo nim lum nge min nim tira engma ka hrelowa karon har chung kong khar min kal nan boxi ka au fak baka panchi to hi local lawa ani hian meron chan chu ka lom an ti a keli po chon panchi to lam chu han hoin ente panchi to ka tan he chun tha hle mai an ti a panchi to chonin e kapu tu na chuan thu dik thata mo ti in apu chu an en wang wanga nisa chonin ente thin pa kalom nu tuk I him hi ti in lim tak hianin keli chu afakwa keli po chuanin alo ko let ve bok chuti lai chon ambul om panchito chu alo lai ber zo khi lo ni a ahnuwa chon hanni ver verin arel ru te te chuanin keli le nisa chu in nei se ati hle a atu ka chon panchito thil siam na chuanin keli le nisa chu an kal du na panchito chuanin ai tur siam chu an do kana chon han chapin khale chuti anga ka ai tur siam in du pho chuanin war devin eng chu a main local dan nen chuan ain ang lo hle mai ti in nisa chu an mela nisa po chuanin ni etero kan ei tawanga ka e chak to lutuk ti in ai tur siam chu a e ngal bor bora ambula om keli po chu alo ni ve renga chutian e chu nisa chuanin awa han tui takem a ma zong ai khana tuin ka ria an ti a panchito po chu alo lom ve hle mai keli chu ron tong chuakin tu na chuanin ka zalen to boka tlang wal kan le to boka nisa hi nupui tan som mai ka du anti fiam thu a chu vele chuan panchito chu a phur ti hriat hle mai o in nei nge nge yang chu lom ke chuan ka du thu sam ni in me do nu tu kapu nang po tlang wal ni to tak tak lom nisa po hi mo nulani pasala nei lewa chu wang chuanin som nge nge yang che in me do nu tu ka nia anti a nisa mela po chuanin alai ti chu a hriat hle mai panchito chuanin engponi sela tikhan tui devin lo e phot ru o e tu chu ka wasiam lenge ti in an sila ma chuan akal santa a panchito kalsan nu chuanin keli le nisa chuanin tui ti takin panchito e tu siam chu an eya nisa chuan tui chu ati mele zual hle mai chutian e lai tak chuanin keli chu ron tong chokin ente nisa panchito chu soikha ke chu kala tak riawania nangpon pasali nei lawa tin sulai om ai chuanin kan pan hi hian om dun maila in nei maila ka ti ni an ti a
nisa hril hai lutuk chuanin a chang mai lo keli chu han tung chun zom zelin ka ti tak tak ania nangin e zona pa ngai nei bok si lowa tin helai hmuna kan pahnin kan khosa anga panchito hi kan bula bok anga nangin khulai vela thil e tur zon ai chuanin kabula omte chu nuam ti dei zo kang chu ti in anupui tan chuan an soma chu ti te thudan nisa chuanin nupui tan an som chu a hrathiam lo hle zo ka chu ta han nui chu khukin ente thian pa nang nen hian kan in nei ang mo nang chu thian pa tin ka ko thian bok si chia tin chu ba ka ngai zong ka la nei ngai lo hrim hrim nupui pasal nei chung chang hi kala ngai tu ngai lo hrim hrim ania hriat pok ka thiam ve lo hrim hrim pasal nei tu ra hian mo ke hi ka in ngai lo hrim hrim an tia keli chuanin nisa ke chun thu tak dewin nia ka soini nang chun tu tiang zong chun ni lo ngai tu mai thaya ma se kan din hun ngai ranga ding hi thalo ania engpo chu ni se ka som na hi ngun dewin lo ngai thalete nisa ka hun lui liam to zong zong chu engma ka thil ton ka hrelawani tuna chun nang chi hi mo ka mei chi dui ni thlat chu wang chuanin ka som na hi min pom sakla nupui tan ka du tak zet zet cheni an tia nisa po chuanin ati tak ti chu a hreve ta a chumin hnu chuanin keli chuan nisa kut chu awa vuan de te a nisa ka som na hi entin nge min chan don ke hi min ti be dong don em ke hi mal takin min siam don nge nang nen hian hlim takin kan khosa dun don ti in nisa chu an zo ta nisa chuanin kelian na kuta von na chu an en wang wanga suta ron tong chuakin ente thian pa iti der mi lo mo iti der vai si chuan o nangin min du tak tak ani chuanin I som na chu lom takin kapomania an ti a keli po chu a hlim ti chu a thriat hle mai inga nge mu ka ti der ang chele dot ka soi mi lo nupui tan ka du tak zet zet cheni an ti a chu tian soile ta ka chuan nisa po chu anui ver vera an pia lok om panchita po chuanin an tong chu lo ngai thla in a lo hra ve veka an ti thi a theta wang chuanin a lom ve hle mai chumin hnu chuanin keli le nisa chu in huan nget sawin nupui pasala in siam tur chuanin an in tiam ta a ole khati zong kha tun tuma kan da theite alo ni le ta reng mai thlir tu ngai thatu te hun man nuam vek ule